Tuk chhuak nuam vek ule. Vawiin hi September ni thum 2021 zir tawp ni a ni a. Vawiin nun kawng hruaitu atan Korin thawnkhatna bung 12 chang khat atanga chang 11 kan zir ho vang a. He kan thu zir ho hi sermon pangngai a ni lova, sermon ngaihthlakin ngaithla lo ila. Korin bu pumpui mai hi tihianin a tahtawl te tein A awmzia, Kan zir hova Bible study a ni tih kha hria ila, Pathian thu a zir a zirna a ni tih kha hre nawn leh ta ila, ngaithlatu thar te kan awm avangin ni han sawifiah leh kha tulin kan hria a. Tichuanin, nimin lamah khanin Paula'n Korin Kohhran hote hnena Lalpa zanriah kil dan tur chungchanga a zirtirna te kan zir hova. Hei hi. Kohhran ve meuh zirtir an ngaihchhan chu Korin Kohhranin Lalpa zanriah kha khun taka ngaihtuah lovin a an ti bawrh bang nasa em em a, an duh dan danin an hmang khaw lo va. Thenkhatin puar hnapin, thenkhatin a uain te pawh rui hnapin an ei a, an in a. Thenkhat erawh chuan chan nei lovin an awm a, tiang chuanin mi rethei leh mi hausa kar te, khawtlanga mi challang leh challang lo inkar te kha A, a inthlau em em mai a, Kohhranah khan inthliarna nasa a, chuvang chuan Lalpa zanriah sacrament te pawh hi a nihna angin an hmang chhuak zo lo va ni. Chuvang chuan Pathian Fapa mal neih chhun Isua Krista kan tana a inpekna, a taksa leh thisen kan tana a hlanna kan hriat reng nan zahawm takin khun taka a chan thin tur a nih thu a han hrilh a. A lo kal leh hma loh chuan Amah kan Lalpa Isua Krista kan hriat reng nan, kan tana inpekna te kan hriat rengna turin ti thin tura Lal Isua thupek a ni angin khun taka chang chhunzawm zel turin a han fuih ta a. Vawiinah chuan thlarau thilpek, thlarau hriattirna chikua kan zir ho dawn a ni. Tichuanin chang khat leh chang thum inkarah hian a pawimawh ber chu thlarauah tih hi a ni tih thu kan hmu a. Heti hian a sawi a, Unaute u, thlarau lam thil pek thu hi in hriat loh ka duh lo ve. Jentail mi in nih lai khan milem tawng thei hlei lo lamah an hruai bo thin cheu ni tih ka hria e. Chuvangin hei hi in hriat a tulin ka hria, ka hriat tir cheu ni. Pathian thlarauah chuan tumah in Isua chu an chhe dawngin awm rawh se an ti thei lo va. Thlarau Thianghlimah chuan Isua chu Lalpa ni an ti zawk thin, tiin a han sawi a. Tirhkoh Paula hian thahnem hi a ngai thin hle mai a, a Korin Kohhran ho tan hian a van hlu tehlul em? A hmu fuh a, Korin Kohhran hote mamawh a hre chiang a, a ni ang Kohhran Thlarau Pa an nei hi an ni hlawh em em a ni. Tichuanin Paula hian Thlarau Thianghlim pawimawh zia a sawi nasa thin a, Thlarau atang lo chuan tuman Isua hi Lalpa tiin e hetia tawngka Lalpa tih satliah ni lo Thlarauva Lalpa han tih kha an ti thei lo a ni tiin a sawi a. Heng te hi a thuk em em mai a, kan tawngtaia Lalpa Lalpa kan ti fo thin a ni. Amaherawh chu Thlarauva inpawhna atanga Pathian Lord Lalpa han tih hi a dang daih mai a ni. Tiang chuanin ah inpawhna kha awm thin a ni. Ah naupangin tu pa maw kha ka pa ti ve ringawt sela maw an inkara inzawmna leh inpa fana tak tak kha awm loh chuanin ih eng nge ni ngaihthlak dan kha a dang daih mai a. Fa in a pa dik tak hnenah a pa a han tih hian chuan pa bengah hianin a lut tha em em zel a ni. Chutiang chiah chuan Thlarauva Pathian nen inzawmna awm lova Lalpa han tih satliah hi chu a pawnlawi em em thin a. Chuvang chuan Thlarauva tangin miin Isua hi Lalpa a ti thin a. Chu chu inzawmna nei avangin anmahnia inpawhtawnna leh inhnaihna kha he inkohna hianin a siam thin a ni tih a kha Tirhkoh Paula'n min tarlan sak a tum chu a ni a. Chuvangin kan sawi ai mah khanin a nihna hi a thuk em em mai a ni. Tin, Thlarauva thu sawiin Tuman Isua hi an sawi chhiain an chhia an lawh theih hek lo a ni tiin a sawi a. Tin, kan hriat tur pawimawh em em chu Paula'n thlarau lam thil a sawi te hi thlarau rah leh thlarau thil pek chungchang a ni fo thin a, hengte hi hriat pawlh loh a pawimawh hle ang. Thlarau lam thil a nih hian Ngaihfin a awl a, sawifin te pawh i awl thin a, mahse thliar thiam a pawimawh hle dawn a ni. Thei ang tawkin helai hian han sawifiah kan tum ang a, Korin Kohhran ho te pawh ringtu an nih hma kha chuanin milem Pathian biakna leh khawvel thil ho tak takah khan an nun hruai bovin a awm thin a, zirtirna dik lo len bovin an awm thin. Thlarau bual ata an awm tawh loh nan thlarau lam thil te pawh Tirhkoh Paula hian chiang kuang takin a han zirtir chho zel ta a ni. Tichuan Changli leh Changruk inkarah hianin bul hmun khat tih thu kan hmu a. Tin, thil pek hrang hrang a awm a, thlarau erawh chu hmun khat a ni. Rawngbâwl dan hrang hrang pawh a awm a, nimahsela Lalpa chu hmun khat a ni. Hnathawh dan hrang hrang pawh a awm a, Pathian erawh chu hmun khat a ni. Mi zawng zawnga engkim thawktu chu tiin a han sawi a. Thlarau thil pek tih hi Charismata an ti a, Greek ho chuan. Mihring leh mihring inkara hman a ni ngai lo a he tawngkam hi. Pathian thil pek, Pathian atanga chhuak sawina tawngkam a ni a, mihring leh mihring inkara hman a ni ngai lo. Kohhran phun lamah te, inrelbawlna lamah te, thlarau thil pek hrang hrang hi tam khawp mai a kan sawi seng lo vang a. A thil pek chu chi hrang hrang ni mah sela, a lo chhuahna hnar a source erawh chu pakhat, hmun khat a ni a, chu chu Pathian a ni tih hi kan hriat fiah a ngai a. Mitinin thil pek inang an dawng thei lo. Kohhran siam thatna atan thil pek chi hrang hrang kan mamawh a. A chhe bik deuh, tlema special bik deuh a awm lo va. Hetiang ang thliartu chu mihring chhia leh tha hriatna ina a a hmuh dan avanga judgement a lo siam a, a hlu deuh hlu lo deuh kha chu a lo awm chauh zawk a ni. Mahse a petu chuan inang vekin a a pe a, chhe bik tha bik a awm chuang lo va ni tih te hi kan hriat a pawimawh a. Kohhran mamawh dan ang zela chunglam thil pek kan dawng thin a. Chu chu miin a dawn chuan amah emaw Kohhranin a mamawh avang a ni thin a ni. Heng thil pek te hi Kohhran siam thatna tura pek a ni tih Bible-ah Tirhkoh Paula'n min hrilh a, hei hi kan hriat chian a pawimawh a. Miin tawng hriat loh a chang a nih chuan, miin taksa chetna chang a nih chuan, miin thu hrilh theihna te a tiang khanin thil pek hrang hrang a dawng a nih chuan ama lawm nana a ni lo, Kohhran siam that nan a ni tih hi Tirhkoh Paula'n min zirtir chhuah chu a ni a. Chuvangin duh bik riau emaw, duh lo bik riau emaw kan kan neih a thiang reng reng lo va, thlarau thil pek an dawn chuan Pek an nih ang chiahin an hmang chhuak em tih hi a pawimawh lai ber chu a ni thin a ni. Tichuanin, chumi dikzia chu Korin Kohhranah kan hmu a, Korin Kohhran kha thlarau thil pek kawng hrang hranga mamawh an ni a, a dawhkan pahniha rawngbawl kawpten Lalpa rawng an bawl a, Tiang chuanin a sumdawng ho fuan khawmna khawpui a awm an nih avangin an tisa mi viau te pawh niin a lang a. Chuvang chuan thlarau thil pek kha an mamawh em em Kohhran siam that nan. Mahse khang an han dawng kha Kohhran siam that nana hmang ta lo chuanin a a bik bik thil chan tha bik leh a dawng special bika inngaihna te khang rang rang avang khanin thil pek kha anmahni buaina belh chhahtu chauh a ni a, pek an nih chhan angin an hmang lo va ni. Naupang hnenah chem i pe a, khup khawlai khu lo zuk sam rawh i tih lai khanin a thil dangah a pangpar te, a thing phun thar te kha lo sat sela ni lo zawngin lo hmang ta sela a pek a nih chhan ang lova a hman khanin pawi a khawih thin a ni. Chutiang chiah chuan Korin Kohhranho pawh hi thlarau thil pek Lalpana pek chhan lo ang teiin ti hianin an han hmang khaw lo ta a. Chu chu Korin Kohhran buaina a lo ni ta a ni. Korin Kohhran bikah chuan pek an nih chhan angin an hmang tangkai tawk lo hle a ni tih kan sawi zo chiah a. Mahni chan tha bika ngaihna te, changsang bika inngaihna te a awm a. Inhnialna te lo chhuak a, mahni aia midang tha zawka ruat harsa an ti a. Chulai tak chu Paula'n a vei lai chu ni ta a. Thlarau thil pek chang reng siin An rilruah tisa rilru a lian a, mahni inhmuh thatna leh midang hmuh hniamna in an lo khat ta a. Tiang chuanin a hruai sualin hruai bovin an lo awm ta a ni. Tichuanin helaiah hian thuril thuk deuh mai a awm a, chu chu hei hi a ni. Rawngbâwl dan hrang hrang a awm a, tia Tirhkoh Paula'n a sawi a. Rawngbawlna tih hi Greek tawngin diakonia an ti a, chumi awmzia chu Kohhran mipui tana rawngbawlna maw? Kohhran mipui tana rawng va bawlna ni lovin Kohhran kal tlanga rawngbawlna zawk kha a ni a. Kohhran mipui tana rawngbawlna chu hei Kohhran hruaituten mipuite a Pathian ni tuka te sermon hmangin kan inchawm a, rawng kan inbawl sak tawn thin a ni. Mahse Tirhkoh Paula'n rawngbâwl dan hrang hrang a awm a tia rawngbâwlna ina a tinzawn chu Kohhranin Kohhran pawn lama rawng a bâwl chhuahna kha a kâwk a ni ti ta ila, hei hianin a tawngkam hian a tinzawn daih a, Kohhran chhungah ni lovin Kohhran atanga pawn lama rawngbâwlna kha a hrang hrang a awm a ni tih kha Tirhkoh Paula'n min rawn hrilh ta a ni. Tichuan a tawp berah hian chung thilpekte chu sawtlanna tura thilpek a ni tiin a han sawi a. Ti hianin a Bible thu hian chhiar chhuak leh tai langin, Nimahsela sawt tlanna turin thlarau hriattirna chu mitin hnena pek theuh a ni. Mi pakhat hnenah thlarauah chuan finna thu pek a ni a, midang hnenah chu thlarau thu vek chuanin hriatna pek a ni a, tin midang hnenah chu thlarau vekah chuan rinna pek a ni a. Midang hnenah thlarau hmun khatah chuan tihdam theihna thil pek pek a ni a. Midang hnenah thil mak thil tih theihna pek a ni a. Midang hnenah thu hril theihna pek a ni a. Midang hnenah thlarau te hriat dik theihna pek a ni a. Tin, midang hnenah tawng chi hrang hranga thusawi theihna te pek a ni a. Tin, midang hnenah tawng hriat loh te hrilhfiah theihna pek a ni a. Nimahsela chung zawng zawng chu thlarau hmun khat vek chuan Mitin hnenah a duh ang zel a, sem theuhin a thawk thin tiin a han sawi a, a van ropui em? Tichuan Pathian hnathawh rang rang a han sawi ta a, mihringte koh hna te, rin ring thei tura a puihna hna te, tihdam rawngbâwl hna, mi ina Lalpa hming avanga a thawh theihna tur atana mihring thil tih ni lo, kha tihdamna Pathian rawn tel vena leh Pathian hnathawh te, Kohhran phun tura mihring tih theih rual loh Kohhran phun tura Pathianin a mihring thinlung a lo buatsaih dan te kawng hrang hrangin hengah hianin mihring thil tih ang khan lang thin mah sela a phenah Pathian hnathawh a awm thin a, chu zawk chu thil theih loh tur theih tirtu a kha a lo ni a ni tih a kha Tirhkoh Paula'n a rawn sawi ta a. Heng zawng zawngah hian Pathianin hna a thawh loh chuan engmah thleng thei lo tih hi Tirhkoh Paula'n min hrilh chu ni ta a. A tel lohnaah chuan engmah nungin a puitling thei lo tih hi Tirhkoh Paulana min zirtir chu a ni ta a ni. Tichuan kan sawi tak ang khanin thil pek hrang hrang awm mah se, chungte chu thlarau hmun khat atanga chhuak a ni a, Lalpa hnen atanga an dawn a nih phawt chuan a chhia a awm ngai lo va. Engkim hretu chuan an mamawh ang zelin thil pek a pe chhuak thin a, a dawngtu tur hnenah a kawltir thin tih hi Tirhkoh Paula'n min zirtir chu a lo ni ta a ni, a van pawimawh em? Paula'n thlarau hriattirna chu mitin hnenah pek theuh a ni tih a helaia hriattirna tia sawi a hi a Greek tawng chuanin Phanerosis an ti a, hriattirna tih ai mah hianin thlarau thil pek lan chhuah dan manifestation an tih hi a kawk zawk a. Tichuan Korinth Kohhran te hnena thlarau thil pek awmzia leh nihna a sawi te hian Korinth Kohhran harsatna lai chu a rawn address fuh ngei mai a, engang takin nge hna a thawh zui zel dawn tih erawh hi chu kan la zir zel dawn a, a pawimawh telh telh dawn a ni tih kha lo hre ta ila. Tichuanin thlarau thil pek te hi tiang hian zir chiang deuh ta ila, chikua kan zir a, chungte chu pakhatna khan finna thu tih a ni a. Helai finna thu tia Tirhkoh Paula'n a sawi hi Pathian thuruk midangte hnena hlan chhawng thei tur maw hlan chhawng thei tura theihna Midangte hnena Pathian thuruk ah nga nih va hrilh chhawng zel tura fin bik riauna, khatianga va tuh thei tur leh va hlan chhawng tura theihna kha helai finna tih hi ni a. Tin, hriatna tia sawia hi mihringin a hriat theih miah loh, mihring ngaihtuahna ina a ngaihtuah chhuah theih loh, Thlarau Thianghlim hriattirna avanga hriatna lo kala hi a kawk ta a. Entir nan Petera chuan Lal Isua kha Pathi Krista Pathian nung fapa chu i ni a han tih khan ka kha Petera'n ama hriatna atanga hriat a ni lo va, tu emaw tisa leh thisen neiin a a bek bawrh pawh a ni lo va. Ka Pa vana miin a hriattir che a ni, a han tih kha a ni maw? Hela tirhkoh Paula'n hriatna a sawi a hi Thlarau Thianghlim hriattirna avanga hriatna a kawk bik a ni. Chu tak chu a nia, Thlarau Thianghlim chuan mi mawl a ti fing thin tia tirhkoh Paula'n a sawi te hi. Hei tak khi mi mawl tih finna chu helai hriatna tak mai Thlarau Thianghlim hriattirna kha ni leh ta a. Hei hi zir finna, zir thiamna a ni miah lo a ni tih kha kan hriat a ngai a, Thlarau thil pek a ni. A dawtliah chuan rinna tih hi a sawi a, hei hi chhandama kan awm theihna tur atana rinna khatiang ang faith for salvation kan tih ang chiah kha ni miah lo va. Rinna chak tak mai tlangsawn theih hial khawpa rinna chak sawina hei hi a ni ta a. Chutiang ang rinna chak te chu mihringin amahin a nei thei lo va, Thlarau Thianghlim thil pek bawk kha ni leh ta a. Chu chu a ni zel mai. Ringtu nunah hian Thlarau Thianghlim pawimawh zia chu tikhan a rawn lang fiah zel ta a. Rinna chak nei tur hian Thlarau tanpuina kan mamawh a ni tih a rawn fiah leh ta chat mai. A dawtliah chuan thil mak tih theihna tih te a rawn sawi leh a, Thlarau thil pek zingah khan Lal Isua anga tihdam theihna te, thil mak tih theihna te kha hei hian a kawk a. Tichuan thuhril theihna tih khan a sawi leh a. Tichuanin helaia thuhril theihna tih hi hei hi tawngkam thiam, tawngkau chheh mawi leh zeihawi taka tawngkam bungrua han phuh chhuah lam kha hei hian a sawi lo va. Thlarau zara thu thar Nung leh thar lam taka puang chhuak zel thei tura Thlarau Thianghlim tanpuina leh chutianga Thlarau ina thuhrilh theihna a pek sawina a ni. Pawimawh khawp mai. Tichuanin Thlarau te hriat dik theihna tiin a han sawi leh a, heng ti Thlarau thil pek zel kha a ni a. Thlarau leh a hnathawh rawn lang chhuak chu, chulai Pathian Thlarau hnathawh rawn inpuang chhuak manifestation kan tih a kha, Pathian atang nge Setana atang tih a kha. Setana hnathawh a rawn inrawlh ve fo thin avangin Thlarau hnathawh hriat dik theihna kha Thlarau Thianghlim thil pek a lo ni leh ta chat mai a ni. Tichuan, tawng hrang hranga thusawi theihna tih kha a rawn sawi leh a. Tawng hrang hrang thiam theihna ability to learn different dialect kan tih ang chhia kha hei hianin a kawk chiah lo va, a kawh theih tho na lai chu awm mah se la, helai tirhkoh Paulana a tinzawn ber chu Tawng hriat loh hrang hrang hman thiamna leh chutiang ang puan chhuah thiamna kha a kawk mah zawk a ni. Tichuanin a tawh berah chuan tawng hriat loh tia kha a han sawi leh a, tawng hriat loh hi a awmzia hrilhfiah thiam an awm loh chuan tangkaina a nei miah lo va, tawng hriat loh khan an riat ve nawk nawk a ni mai. Mahse tangkaina em em hrilhfiah thiam an awm loh chuan a nei lo va ni. Chuvangin Paula pawhin hriat theiha thusawi chu tawng hriat loh aiin a tha zawk, kohhran a siam tha si thin a tiin a sawi nghe nghe a ni kan la zir tur lamah hian a awm a. Chuvangin tawng hriat loh hi thlarau thil pek zinga mi pawimawh em em a ni a. Chuvangin hrilhfiah thiam hriattirna dawng an awm thin. Chu chu helaiah hian tirhkoh Paula'n a han sawi a, tawng hriat loh a kha a Pathian thlarau thil pek a nih rualin hrilhfiah thiamna nena inzui a ngai a, chulai taka chu helaiin tirhkoh Paula'n a rawn sawi uar laia chu a ni leh ta a ni. Lehkhang te kha vawiina kan zir theih chin a lo ni leh ta a, a pawimawh hle mai a, aia sei deuh leh aia a. Thuk zawka han zir chian leh a, han tih te pawh chakawm hle mai amarawh chu a zingkar devotion ang lek atana tih a nih thin avangin sei kha kan ngam si lova, kan inhrethiam leh mai a niang chu. Kan nuna zir tur point hnih kan la chhuak ang, pakhatnaah chuan thlarau hnathawh lan chhuahna chi rang hrang kan zir ta a, thlarau thil pek te hi inang diak diak lo mah sela a petu chu pakhat a ni a, A petu hian a chhe bik, a tha bik a pe chhuak ngai lo va, a ropuina leh a pawimawhna a inang vek a ni tih hi chiang ila, mihring ten ngaihhlut bik kan lo nei avang hian kan ngaihhlut loh te kha a hlu ta lo ve tihna a ni lo va, a petu lamah chuan ang khat vek a ni tih laia hi kan chian a pawimawhin ka hria a. Tichuan thlarau thil pek hi kohhran siam thatna, kohhran chawmna, Kohhran rawngbâwl zêlna atâna chunglam thilpêk, mihringin a neih sa ni loh chunglam thilpêk a dawn a ni a ni tih hi kan chhian a pawimawh a. Chuvângin hêng thilpêkte hi pawm leh pawm loh kan neih bîk pawh a thiang lo va, chunglam thilpêk hi mihringin a lo thliar fel pawh hi kan tih tûr a ni chuang lo va, buai phah nân kan hman a thiang hek lo. A vai hian lâwm takin kan dawng ang a. Kohhran tan tangkai takin kan hmang mai tur a ni tih hi kan zir chhuah atan a pawimawh a. A dawng an awm a nih chuan pek an nih ang chhan takin an hmang chhuak em tih hi a pawimawh a. Chutiang anga an hmang chhuak lo nih chuan ringtuten an hman chhuah theihna turin kan tanpui a ngai thin a ni. A dawngtuin chapo nan leh intih theih nan a hman a thiang lo va. Chu thil pek hlu tak chu buai nan a hmang tur a ni lo. Heng thil pek te hi amah tak Thlarau Thianghlim a ni lo tih hria ila, Thlarau Thianghlim atanga thil pek lo chhuak zawk thil pek a ni tih hi kan hriat a pawimawh bawk a. Thlarau Thianghlim hnuaiah Tangkai taka heng a thil pek te hi kan hman chhuah a ngai a ni. A nihna takah chuan heng thil pek tel lova kohhran programme hman te hi a boruak a hul huk fo thin a, thlarau lam nun inhnangfakna tak tak hi a vang fo thin a ni. Chuvangin kohhran siam thatna tura pek a nihna ang tak hian tangkai taka Taima taka zak lova insum lova kan hman chhuah a pawimawh a ni. Entir nan tiang hian sawi teh ang, Zaipawlin hla an rem a, Zaipawl zingah Pathian Thlarauin a rawn pawl leh Hallelujah Amen pek chhuah ngai tlat te lawm thin a, nimahsela chungte chuan an za vangin an in up bo ta thin a ni. A hengte hi pawi em em mai a. Heng zawng zawng thlarau lam tawngkam te hi kan inchawm tawnna vek a lo ni a. He lai pakhatin a thlarau atangin Amen an lo pe a. Tichuan he lai khawi lai ami tlar amaw ber ami kha kha khan a rawn chawm a, Amen in a rawn chhang a. Tikhan kha khan thusawitu te a rawn pam a, zaipawl te a rawn pam a. Tikhan kan inchawm tawn a, thlarau boruak nuam takin a rawn arh thin a ni. Hengah hian thlarau thilpek te hi a nihna ang taka kan hman chhuah chuan Kohhran chawmna pawimawh tak a ni tih hi kan zir chhuah a pawimawh em em a ni. A tawp berah chuan Paula hian rawngbawlna a rawn sawifiahna hi a tha hi kan ti em em khawp mai a. Kohhran tan bika kan thil tih hi hnathawh tiin a rawn sawi a. Tichuan rawngbawlna kan tih tak hi chu Kohhran kaltlang leh Pathian tana hna kan va thawh hi Tirhkoh Paula'n a kawhtir tlat mai a. Hei hi a ropui in a pawm awm hi ka tia. Kan sawi fiah leh ange. Kohhran tana kan thil tih hi Tirhkoh Paula chuan hnathawh angin a sawi a. Tichuan, Kohhran kaltlang leh Lalpa tana Kohhranin a thil tihah kha rawngbawlna tih hian a sawi a ni. Ni e, Kohhran leh a hnuaia activity zawng zawng hi rawngbawlna hming han put tir tur atanah chuanin a inhmeh vek em tih te pawh hi han ngaihtuah ta mai mai ta ila. Entir nan, sum tuak nan rawngbawlna turin sum kan tuak dawn a, sum tuak nan sachek kan zuar dawn ta a ni. Chu sachek zawrh chu rawngbawlna tur atana intuakna lo ni ta a. Rawngbawlna turin hmachhawp committee in a siam a, chung chung chu kuminah ti taila tiin committee in a pawm chin a kha hmachhawp kan insiam ta a ni. Chumi tur atan chuan a hmanrua sum kan lo tuak ta a, sachek kan lo zuar ta a ni. Chu sachek zawrh chu rawngbawlna tur atana intuakna a lo ni ta a, chu chu Tirhkoh Pualan hnathawh tih angin a sawi ta a ni. Tichuan, chu hnathawh atanga kan sum hmuh chhuah atanga rawngbawlna tur atana ke kan pekna leh kan hmalakna tura kan plan siam kan ke pekna tak kha rawngbawlna tia Tirhkoh Paula'n a rawn sawifiah chu a ni ta tlat mai a nih chu. Umm. A enga pawh chu lo ni sela kan pawm emaw, pawm lo emaw, kan rawngbawlna thil tih zawng zawngah Lalpa tan ka ti a ni tih inhriatchhiahna hian lawmna te, phurna te, thathona te min pe a, kan inpekna a ti pung sauh thin a ni. Mahni lam in en chung chuan Lalpa aia mahni thil tih hmuh lenna, mahni thil tih chhuahna, mahni thil tih chapo pui te a awl fo thin a. Chuvangin Lalpa hnen ata kan thil dawn te hi phu lo thil pek Lalpa atanga kan dawn a ni tih hria ila. Lawm taka kan hnathawh kawr nen rawngbawlna tur atana kan thawh chhuahpuia hi a pawimawh ta a, Lalpa ropuina tur atana chungte chu kan hman chhuah hi a pawimawh ta a ni. Mi ngaia rau tum hi awmzia awm lo fo thin a, thu taka awm ila, Thlarauvin min rawn pawl a, thu taka min hruai a, midangte mithmuhah min lan rau tir mai thin a ni tih hi hria ila. Miin. min lo hmu rau se tih kha kan ke pen dan tur a ni lo va, mahni inngai rau chawp aiin miin thlarau mi nia min hmuah hi a chungnung zawk a ni tih hria ila. Chuvang chuan keimahni zawk hian rau tum lovin Pathianah va inpe ila, Pathian min hruai ang zel hian ke pen ila, tichuan mahni kha inngai rau lem lo mah ila miin min lo hmu rau mai zel zawk a lo ni. Miin lan rau a tum chuan a lan dan a fuh thei tawh lo a ni. Chu chu amah pawhin a chapo pui ngei ngei thin. Amaherawh chu mi thlarauah a awm a, Krista-ah a awm bawk a, thu takah a awm a, Thlarau Thianghlim hruai thei a mi a awm chuan a nun hi a zal raih mai a, a hunah tlawm a thei a, a hunah huaisen a thei a, a hunah inphah hnuai a thei a, a hunah a khawng leh mai thin a. Tiang chuan Thlarau hruai ang zelin a nun kha a sik sawi theih sawi zui theiin a lo awm thin a. Chutah tak chuan Thlarau mi hi an rawn lang fiah mai zel zawk thin a ni. Mi intirau tam tak hi chu an lungawi loh hun a lo thlen hianin a nge ni kan hmuh rauna zawng zawng hi a bo vek mai zel a, i a tak loh zia hi lo lang chhuak thin a ni. Chuvangin mi hmuh a lan rauh tum aiin Korin Kohhran ang hian mi hmuh a lan rauh tum a, chang tha zawk, chang sang zawk a inngaih tum ai chuan keimahni hi Full surrender a pumpuia Krista kan inpek luh a, Krista bawi ni tura kan inpek luh a, a thu awi tura kan intuk luh mai hian thlarau hruaiin kan lo awm thin a, tah chuan miten e a nun hi a van tlawm em, a van mawi em, ani hi chu a thlarau mi a ni tiin min min lo hmu rau mai thin. A lo ni tia hi kan zir chhuah a pawimawh awm e. Lehkha ang te kha vawiina kan zir theih chin ni sela, Pathianin a thu kan zir ho te kan za tan malsawm rawh se. Amen.